Pu Si leh Tanpuia lehkhabu ziah i ram lo thleng rawh se tih hi lo chhiar la, i tu leh fa ten hlimna leh hlawhtlinna tluantling an neih theih nan inbuatsaih la, ram thianghlim leh entawn tlak siam turin i mawhphurhna lo hlen ang che. Zoram tlu chhe mek tun din lehna tur thupui 40 zet awmna i ram lo thleng rawh se tih hi lo chhiar ve ngei ang che. Kan ram leh hnam boral mek tun din leh nan i ram lo thleng rawh se tih lehkhabu hi lo chhiar ve ngei dawn nia. Nang leh kei hian kan ram neih chhun kalphung dik loh hi he lehkhabu hmang hian kan siam tha thei asin. Zoram khawvel hi i thlir a, siam thar leh rual lo a chhia ni hialin i hre thin em? Mahse hei, Zoram din thar leh dan tur chhiar theiin a awm ta e. Ram leh hnam tun din leh nan i ram lo thleng rawh se. Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai u le. Tukinah hian Rom Bungkua chang 15 atanga 18 thlengin i lo ngaithla ang. Rom Bungkua chang 15 atangin Ani chuan ka khawngaih apiang chu ka khawngaih anga zah ka ngaihna a chung apiangah chuan zah ka ngai ang tiin Mosia hnena a sawi si kha. Chuvangin a duhtu avang a ni lova, a tlantu avang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian avang a ni zawk e. Pathian lehkha thuin Faro hnenah chuan, Hemi avang ngawt hian ka tung ding chia, nangmah chuan ka thil tih theihna ka entir theihna tur leh khawvel zawng zawnga ka hming a than theih nan a ti si a. Chutichuan Pathianin a duh apiang a khawngaih thin a, a duh apiang pawh a ti luhlul thin a ni tih helai Pathian thu hi kan hmu a, ngaihtuahna sena chhut tham fe a ni tih kha i lo hre leh teh ang u. Helaiah hian ka khawngaih apiang chu ka khawngaih anga an ti tawp mai a ni, a thu rem rem a ni. Maw, Pathian chu vanah awm a, a duh apiang a ti thin tih te pawh Pathian thu khan a inziak a. Chuvang chuan amah rorel sak a, a chutiang chuan ngatinge i tih, ngatinge a ni hi i khawngaih, ngatinge a ni hi i duhsak bik tih khan tumah hian an enge niang an sawisel thei lo a ni. Ka khawngaih apiang, ka khawngaih anga zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang a ti tawp mai a. Chuvang chuan Pathian khawngaihna, grace, chu unmerited favour, phu loh duhsakna a ni kan tih tawh kha. Chuvangin he phu loh duhsakna hi He Pathian hian a mite chungah hian a lantir thin. Amah hmangaihtute, chak lo chung pawh amah bel tlattute, amah duhtute chungah hian Pathian hian a khawngaihna a lantir thin a ni. Chuvang chuanin ih hei Bishop TD Jakes a Nekropa palian pui mai lukawlh tel tul God TV a Pathian thusawi thin hianin a sawi pakhat ka hre reng a, God's favour ain't fair a ti a ni. Pathian duhsakna hi a fair lo va ni a ti maw? Kha kha a sawi awmzia chu i Pathian chuan chu a khawngaih apiang, a duhsak apiang kha a khawngaih a, a duhsak a, za ngaihna chung apiangah za ngai a. Chuvang chuan thenkhat tan chuan a fair lo nga ti bik nge tih theih kha rawn thleng tlat thin a ni. I enga ti bik nge tih tur kha maw? Kha kha Engati nge kan tih a fair lo kan tih an tih rual khan Pathianin engvangin nge a chungah khan khawngaihna tih lan, engvangin nge Pathianin a duhsak tih te pawh kha kan ngaihtuah tel kha ngai a ni. God looks at the heart maw Pathian hian thinlung lam a en thin a, pawn lamah chuanin tha awm tak te tha vak lo ang tein kan lang mai thei. Nimahse kan thinlung a en a, kan thinlung a thianghlim em? Kan thinlungah hian khakna, thikna, Thinurna, bawlhhlawhna, chapona, maw midang huatna, midang it sikna te awm em? Chutiang chuan Pathian hian kan thinlung a en avang hianin ih kan thinlung a zir hian Lalpa khawngaihna duhsakna hi kan dawng thin a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuanin ih Mizo hla kan sak thin eh a ka duh deuh pakhat eh chu rilru that tak min pe ang che nangma mite kan ni tih kha ih khang kha I khalai ang khanin maw i thu thu a awm kan duh ei thu nunna ni rilru tha tak tak min pe ang che maw? Rilru tha, thinlung thianghlim hi Pathian hnenah kan dil thin hi pawimawh a ni. Kan thinlung a thianghlim lo a, a bawlhhlawh chuan Pathian duhsakna, Pathian khawngaihna hi kan dawng, kan chang thei lo thin a ni. Tichuan, engtin nge tih kha helaiah hian ih a duhtu a avang a ni lo, a tlantu vang ni hek lo, a khawngaihtu Pathian avang a ni zawk a ti a. He Pathian khawngaihna chu kan sawi fo mai tiraw? He keimahni thawh chhuah ni lo, ka fel ve, ka fel vang, ka that vang, ka inkhawm taimak vang, ka inpek vang, mi rethei ka tanpui vang, ka thawhlawm thawh hnem vang ni lovin phu loh duhsakna ka van phu lo em, ka van tling lo em, Lalpa khawngaihna leh thatna dawng tur hian he thatna, felna keimah hian a awm lo. Mahse Pathian khawngaihna vang a ni tia a khawngaihna hre chianga changtute, chu chu khawngaihtu Pathian malsawmna dawngtute an ni. A khawngaihtu Pathian avang a ni zawk tiin Pathian thuin min hrilh a ni. Pathian lehkha thuin Faro hnenah maw Faro chungchangah te pawh helai hi tarlanin a awm. Thuthlung hlui huna Israel fate Mosia ina hruai chhuah khan kan hria a, kha thawnthu kha Faro thinlung kha tih luh lul tlat khan a awm a ni. Faro kha tang tlat mai a ni. Ka mite chhuah tir rawh, let my people go, tiin Pathianin an hrilh a, ka mite chhuah tir rawh tia Mosia hmanga Farawn han biak pawh khan Faro kha thinlung kha hel tlat a, a sak tlat a, chi chi hrang hrang harsatna natna chi hrang hrang ih sawm chuang lai thil mak leh chhinchhiahna kha hmuh kha hmuh tir kha a ngai a, a fatir thihna maw fatir Aikupta mite fatir zawng zawng thihna te thleng a rapthlak em em hnuah chauh khan Israel fate kha Aikupta atanga an chhuah a phal a ni. Chu chu. Khatiang taka a luhlul na chhan kha maw khatiang taka a tan tlat na chhan kha helaiah hianin Pathian thuin min hrilh. Pathian lehkha thuin Faro hnenah hemi avang ngawt hian ka tung ding chia ti maw Faro tun din a nihna chhan te kha ih Pathianin engtinge tih nangmahah chuan ka thil tih theihna ka entir theihna tur leh khawvel zawng zawnga ka hming a than theih nan a tia ni. Pathianin a Faro a tun dinna chhan chu Faro kal tlanga Pathian thil tih theihna entir a nih theih nan leh khawvel zawng zawnga Pathian hming a than theih nan Pathian tun din ni ve si ni mahse a tha lo zawng ang kha a nih chu ber mai en a maw a thinlung Pathian hre lo a nih vangin khawvel hi a nihna takah chuan Pathian thu hian a kual a a revolve a Pathian thu leh Pathian mite hian khawvel hi an khalh kal a ni. tih hi kan hriat a ngai a ni. Roreltu sual tak te, chhiatna te, ah eng eng emaw i khawvelah hian a thleng thin a ni, ringlotu ram te, ringlotu rorelna te. Nimahse heng ho hian khawvel hi an thunun lo. Khawvel thununtu chu Pathian nung, Pathian leh maw a mite hi an ni. Chuvang chuan Pathian thu ah chuan kan hmu a, ringlotu te chu ringtu te tana khawlkhawm tir a ti tlat mai a ni. Heng ringlotute hianin an hausak, an khawlkhawm, an thawh zawng zawng te hi Pathian mite ta tur a lo nih chu. Pathian mite tan an khawlkhawm a nih chu. A ropui asin kan dinhmun hi. Maw chuvang chuanin insit tur a ih enge niang inhmu hniam tur kan ni lo va. Lei leh van lal ber fa a aiawh ambassador a a koh kan ni a. Khawvel hi he Pathian thu hian a kal zawk a ni. Engkim chunga roreltu hian a thunun a ni tih hi kan hriat chian, kan hriat nawn leh a pawimawh hle a ni. Tichuanin, chang 18 ah khan, Chutichuan Pathianin a duh apiang a khawngaih thin a han ti nawn leh a ni. Maw, a duh apiang a khawngaih thin. Pathian khawngaihna changtu i ni em? Pathian khawngaihna changtu ka ni em? Chu khawngaihna chu phu loh duhsakna a ni kan tih kha. Chumi changtute dinhmun chu vanneih thlak em em a, a changtute zingah kei pawh ka tel ve a. Trophy of Grace, khawngaihna tarlanna trophy ka ni ve a ni te ka ti thin a ni. Ka room hmingah pawh Grace tih ka phuah a, kawngkhar pahnih, ka room a kawngkhar pahnih awmah chuan Grace tih ka tar ve ve a ni. Pathian khawngaihna vang liau liau a vawiin thleng Pathian khawngaihna vang liau liau a rawngbâwl ve ka ni tih hi ka hre chiang a, ka felna, thatna, tlinna in engmah a pha lo tih ka hria a, ka thiamna ten. Nimahse min khawngaih em em avang hian khawngaihna rawngbâwl hna min thawh ve tir a, Pathianin a ropui nan Mizoram chhung leh pawnah te, India ramah leh India ram pawnah te pawh khawngaihna avangin min hmang ve a. Chung ang te chu ka ngaihtuah chang chuanin a keima mimal fian rial ah phei chuan lawm avang hian ka mittui tla fo thin a ni. Lalpa tunge maw kan ka nih le engmah ka ni si lo, ka chhungte pawh engmah an ni si lo a. Lalpa min van khawngaih em, min van duhsak em tiin Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a ni. Chutichuan Pathianin a duh apiang a khawngaih thin. Tuman an complain thiang lo, engvangin nge an ti thei lo? Maw Pathian thu thu a ni ringawt mai a ni, a khawngaihna lantirna kha chu. A duh apiang pawh ti luhlul thin tih kha a ni leh tlat mai a ni. Maw Pharaoh pawh kha Pathianin a ti luhlul tlat a ni, a ropuina ta lanna turin. Tin, Pathian thu hi a chhe lama ti thleng diktu nge kan nih, a tha lama ti thleng diktu tih pawh kan inngaihtuah ngai a. Pharaoh kha chuan a chhe lama ti thleng diktu ni tlat. Pathian ropuina tar lan nana tun din ni ve si, nimahse Pathian ina a tih luhlul tlat, a ropuina tar lan nan a chhe lama i ama chungah leh maw khatiang khan ring lotu a nih avangin i a thleng a ni. Hetah a tha lama ti thleng diktu tam tak Pathian ropuina tar langtu Bible-ah leh tunlai khawvelah pawh kan hmu a ni. Kan duhthlanna in a nghat a innghat. Pathian thu hi a tha lama ti thleng diktu nangmah leh i chhungkua leh i ram leh i hnam tan chutiang ang mi i ni dawn nge? A chhe lama ti thleng diktu hun hnuhnunga tha duh hauh lo, Lalpa lam hawi duh hauh lo zingah kan tel dawn maw? Thinlung tih chawlawl, tih luhlul Khatiang ang mite kha ih kan nih lohna turin Pathian lama thinlung no, thinlung inhawng reng kan neih theihna turin nitin amah kan hnaih a, amah kan biak a, amah kan pawl a, Lalpa kan koh mawlh mawlh a ngai a ni. Chu chu Bible chhiara tawngtai te, inkhawm te, Pathian mite nena inpawl ho te pawimawh a. Chu mai bakah chuan kan kal te, office a kan hnathawk te, ina kan hnathawk te, kan motor khalh, kan bike khalh lai te, khatiang khan a eng pawh kan tih lai hian Lalpa hi biak pawh mawlh mawlh thei a ni. Kei pawh tukin zingah chuan bathroom ah Lalpa ka lawm e, thank you Jesus, Lalpa ka hmangaih che ka va ti mawlh mawlh a, khatiang khan Pathian nen hian inbiak pawhna eng lai pawn a neih thei a ni. Chutiang ang chu ih kan thinlung kha Lalpa lamah lo inhawng a, a lo no a maw? Hetiang khan kan thinlung kha a lo chawlawl lo va, a lo ro lo va, a lo luhlul lo va, Pathian khawngaihna kan chan theihna tur khan a lo inhawng thin a. Pathian khawngaihna hi a tharin kan lo dawng zel a, a zahngaihna ih nitin a thar a lo thleng kha kan lo chang thin a ni. Chumi chang thei tur chuan kan zavai hian hawh u, tan i la ang u, Lalpa hi i hnaih Tlat ang u, Pathian hi i bel tlat ang u, kan inchhir ngai dawn lo va ni tiin kan insawm a ni, i tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, kan hnenah thlarau a i awm avangin kan lawm e, chibai kan buk a che. Lalpa, nangmah hmangaih a, nangmah hnaih tlat turin min tanpui la, i thu te hi a tha lama ti thleng diktu ni thei turin nangin min buatsaih la, keimahni kan chhungkua kan eizawnna te, Lalpa engkim hi i ropui nan hmang ang che. Vawiinah pawh ina kan awmnah te, kan vahchhuahnah te, kan hnathawhnah te min awmpui la, i lamah min hip la, nangmah hre reng turin min pui la, Thlarau Thianghlimin min awmpuiin min zirtir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le tukin atan kan duh tawk anga phone number ah hian harsatna tawngtaipui tur inthlahrung lovin in lo thlen zel dawn nia, Lalpan malsawm cheu rawh se. Pu Si leh Tanpuia lehkhabu zia i ram lo thleng rawh se tih hi lo chhiar la, i tu leh fa ten hlimna leh hlawhtlinna tluantling an neih theih nan inbuatsaih la, ram thianghlim leh entawn tlak siam turin i mawhphurhna lo hlen ang che. Zoram tlu chhe mek tun din lehna tur thupui 40 zet awmna i ram lo thleng rawh se tih hi lo chhiar ve ngei ang che. Kan ram leh hnam boral mek tun din leh nan i ram lo thleng rawh se tih lehkhabu hi lo chhiar ve ngei dawn nia. Nang leh kei hian kan ram neih chhun kalphung dik lo hi he lehkhabu hmang hian kan siam tha thei asin. Zoram khawvel hi i thlir a, siam thar leh rual lo a chhia ni hialin i hre thin em? Mahse hei, Zoram din thar leh dan tur chhiar theiin a awm ta e. Ram leh hnam tun din leh nan I ram lo thleng rawh se.